Awle hei tunah hian tourist lot Saitualah kan thleng a maw room tour vel kha kan rawn ti lang dawn leh a hetlai hi a pan chhohna kawng a nia tihian a tourist lodge kha gate a lo awm a vawiin hi ruah hi sur duh khawp mai a hei zing chei chuain an record dawn nih hi august thla tir a ni maw 2023 tihianin a cottage ang ten a lo awm a pahnih hi maw cottage pahnih a awm a chuan hetlai hi a main building khan ta a ni tourist lodge kha maw chuan sawt lamah sawnin umm a enkawl tute an awm bawk ta eng chu nia chuan hei a chhakah hianin ahh in ding hlui deuh mai rauh san tawh maw maw hei a hmain eng nge quarter angin an hmang thin nge hre lo chu chu ni ta a ni hei hi tourist lodge Saitual a nia sawt lai sawn foundation stone a hawnna ang lung khan phun a maw. 2013 a hawn a nih hmel a ni. Hei hi cottage pahnih a nia. Cottage ah kan thleng lo a, room ah khan tain kan thleng a maw. Hei hi hei nihliap nen hei ka tih nih hi turu lutuk chhung kan en ang kan room tur kan nei ang. Aw tlai hi lobby ang ve deuh kha a ni mai ta maw chuan hetlam hi reception desk ang deuh kha ania an hmang lem lo a nih hmel a ih a chhan chu kan thlen thlim pawn China sawt laia an enkawl tute awmna ka tih ka tah khanin kan va phei a kan va hrilh chawp a rawn hawn sak a maw kan room tur vel te pawh chuan reception ang khan hmang lutuk lo a chuanin hei hi dining hall a ni nikinah chaw ei dawnah kan chaw ei tur te nen tilang tun hian zing dar kua a ni tawh maw ih khua hi chhe reng mai a ruah hi tla reng mai a thim deuh ruih mai a ni chuan kan room. Enna hi double bed awmna a ni a room number three maw chuan hei lam hi chu hei tala in a inkal a room number two erawh hi chu hei handle khan a tha maw thlenna hi chu handle awm tawh lo a nih hi chuan hei hi a room kha a nia zau tha khawp mai maw. Hian lo nia hetlam sir lamah hian hei thutna leh coffee table ang kha lo awm ve a chuan tah hianin darthlalang awm a fai lutuk loh maw hei tui ek kan ti dawn nge a phal ket ang khan a awm tawh. Chuanin hetlai hianin tui leh no leh bati lo awm a, nizanah pawh current awm lo zuai a maw mahse kan hmang kan chhi hman lo a current awm leh a eng chu a ni ta a. Chuan hetlai hianin wardrobe almirah a awm a, hei hi a hlui deuh hlek a kan hmang tha duh lo maw a chhung hi hei ti hian nia hei hi khuma blanket an dah sa kha kan chhuak a kan dah rih a maw hanger a chhawm chiah lo a. Tlemin hei hetiang lodge vel hi chu luah lum lutuk a lo ni vang hian hmuh rim te an awm duh a hman hi a chak awm vak lo thin a maw mar chu tah hian hei kawr khaina awm a hei kan hmang tangkai thung a chuan khum kha ah double bedroom a nih ang hian khum pahnih a awm a maw tihian hei thosi len te pawh a awm a mahse kan kal hun lai hian thosi awm lem lo a kan zar lo a all out kan pai a kan chhi a chuan khum hi hei hi bedsheet hi ka pai a ni ta maw hranin chuan hei pawh hi puan nuam hi ka pai a ni bawk ta chuan sawt lam ami pawh saw ah kan phah chawp a ni ta a ni chhan chu hetiang lodge velah hi chuanin an bedsheet hi ah an enkawl tha lo tihna lam pawh ni loin hei mi an thlen ngun loh kha chuanin rei deuh room awl a awm khan ah nuah a rim te lo tui lo a maw an bedsheet lo phah sa te tin an blanket lo dah te kha fai tho mahse tlemin rei deuh hmin an hman loh kha chuan a awm reng khan hmuar rim ang chi te an nam duh vang khan a nuam lo thin kan tih chuvang chuan hetiang a ah. Khua dang ah maw hotel ni lo a kan thlen hi chuanin bedsheet te rizai emaw puan sin tur kha tian a hranin kan keng tel thin a nih chu hei hi tangkai lutuk a ni chuan tlai hianin side table kha a awm bawk ta a chuan ah a room ah hianin plug pakhat chi hi maw buaithlak leh deuh chu. Hemi plug point socket point hemi pakhat chiah awm a hei hi a buaithlak khawp mai a mi pahnih thlen chuanin phone charge duh hun te in ang lo kha a ngai ta maw. Multi plug emaw extension pai pawh kha fit thlak viau dawn niin a lang bawk a ni. Chuan a ceiling hi hei ahh mau kan ti dawn nge dap ang kha a nia hei hi hei a rei hnuah hian a tha lutuk lo pawh a ni maithei. A hmuar er uar ang hian a awm a maw var thup mai a hei hi. Chuanin dustbin hi an han dah te em em khawp a maw thil eng emaw han ei a bottle te han paih a ang ang khan a ling lo nghal ringawt mai a dustbin lian deuh hlek hi a dah thin hi fuh hmel a ni. Chuan bathroom hi ti lang leh ila bathroom hi zau tha a hei leh bawk a na European type commode a awm a chuan. Machine awm bawk a lang leh maw an lang leh nge saw a ni ta chuanin hetlai hianin shower kha a awm ve leh bawk ta towel khaina a awm a maw bathroom hi a te chhe miah lo a a nuam lutuk a chuanin hei sirah toilet paper dah te pawh awm ve a commode ah hian hei a inthiarna. A mawng silna hi hetiang chi hi nia maw hetiang hi hman a nuam lo dawn nge ni chutiang vel chu ni hei hi tuna kan thlenna Saitual Tourist Lodge maw room number 3 aniang double bedroom ania kha kha room tur chu nia hemi zawh hianin dining hall a an chaw Surf kan ti lang leh zuai dawn bawk a ni. Hei dining hall luhna kha a ni a, chaw nei tawh dawn a ni. Dining hall hi a zau tha khawp mai thawl tawp a ni. Hetlai hianin kan ei tur ho an lo chhawp ang aw. Dal te chutney nia hmarchapui kan coated maw an ṭam a aw ṭampui ni hi hei hi vawksa vawksa hi rawtuai vai rawtuai leh a vai hei hi tuna kan ei tur chu ni e sawtlai sawn an kitchen a awm thung a maw hetah hianin dining hall zau lutuk mai ah chaw kan ei dawn a nih hi tourist lodge saitual a ni e.